pasal tha thlan rokpa bung som pasarina ziak tu Jacob tualot kha pasal tha khan kanun min zua saka tin kan lo hriat ang ema nun rong an lo ni lem lo an rambo hum an du ani ve maya ke ni zokin chu sak kan tumani a thi thlenga an ram hum an tum kha an ti tur dik takani ke ni lampo in tam tak kan tha saka tun nu hi chuan huat na reng ka nei talo norle an ti po in katel ve to lovang chaklamin min nor chua an tum ta ani le thei to pin kan lo do let ve to jok tur ani ti in amit menga jim san mai saingura po pasal thathu soi a hriat meu chuan makti in amel he ho a ani tak chumole isoita ka chuan a dikkati hnu hle mai mani ram chan nan chuan thei top an chua ve chu ani phot mai chuti rual chuan te atanga lu sei huat hi kan inzir tir ani pakhata karil ru chung rila ero anni ho huan na hi ala top thei meu lo chu ni e tidaila lu sei nula an ron hona ni oma melte thaim nakzan lama rim kan lo tu machine belzuar pakhat khan a mel thathu a soite chena atia nangkip luaya chuan kan lal fanu nen hian an khai khin fo maya tin lalmang luaya fanu chom sai reng pui anti nula tuai tir nen po khian ante khin hial maya mel ro ke ka du zong ani haulo ti in anu pui chu mel zawa saingura chuan lo hre thiam main nangkip luaya chu anu suka ani po alo nui ve su tho mai saingura chuan ani kan lu sei nula chu tuina nge anda le tina han zot le a nangkip luaya chuan kan khon bol tin zawunga ina ani lom ni khala sal chhor takin an chhor le ngala kan khon bol fanula khian mela akhum meu silova atlang valpa la khan kan lu sei nula ngot mai angai tu bok nen ati du da hle ni inan soi tak khamole atia saingura ero athinarim rutrem to mai khovar nuwa saingura te chuan khochung vel chu an fangkuala chinan bi ru dewani tuk chuan bar kham lama ero an thian ho chuan khodai lama thil engemaw soi turin an chuak ta a saingura chuan khaile kan soilok tong khan zan in hian kan nula chu komfal kan tum don ani hun kan nga kherin karing lo nak tuk chuan bar khama lal in kan loilut le zetanga chumi hnuwa kolbem kholam panin thuimoi to kan kalang chumi hnuwa kan kir le zetanga zam boi po zanlaya sang chuan anen hian kan valam don ani chongale chuana ero kan soito na hmuna khan min lo ngak mai don nia khovar ma chuan min ron zuin karing lo kolbem lama kan hruai koi don tinani chu hemi te khoni laka hian hem kan thak don ani lu sei ho no reng in an man hlela an mani hi lo in ti buai lai lok te se atia chuta kir le in thing tuai an pu ho ve bok zanria bar kham lama ero khon bol tin zawunga ina loilut ve ma in tlangwal leng an tam lem lo pathume mo chau an lo oma khon bol fanu lal jing chuan lo be ve lu min mel thara han mu chu ache ta khor ve hle mai lal jing hi nula mel tha tia soitur ani lova mel chia tia soitur ro ani thung anara trok le a among borpo afual tha hle anuk lo chau hiani ber mai anui zongin amui ain lip zau bok mai akha tha hle a sahel HM oti mai tur hiani vok cha chum na kianga zam boi chu alo thungoi renga saingura teron kalpo chu alo ngai saklem lo ani mel poitlang valte po chu an khual valte po chu lo be velu amin thil engemaw an soi ho ve naka
saingura ero zam boi omna lam panin avok cho chum chu a han suan saka chuta an mitle mita in tong ta sia mai zam boi chuan saingura chu a mu in a ngil deuh dup mai hun rei vak lo chung phei chu a thla muang hle a an ti du da na po chu a thei ngil ta em ni ti tur mel hi apu ani saingura po chu ti tho zam boi chu a thlek le zau thin a soi tur a thei ngil ti tamai rang chuan a chuan kan thian a chu khala salnula kianga anom reng ngai lo aron ti zau chuta ero in leng tlangwal te po an nui zui haka saingura chuan vok cho han thai kual vel pa in lusei tong dik tak nge mai chuan zamboi nakzan zanlaya in thiar chuan lamin iron chuak don nia kot chualung do phena kan long nga kang che i upora le khara ten ichin min sila kan ron hrui chuak don che ni atia thudang soina chi ani to lo zamboi po chu limna ina khatani saingura chu a thlek le zau thin a en ngun po le adu na azual ting hian ni deuh mai saingura me po soi mai tur hrelovin annula rim ber lalzing kianga chuan a thungoi renga lalzing ero chuan vora mel le zau thinin chuan vora la tong thiam lo wang mai a tong tlem chanchang ania tong thiam ngat sela zong a fiam thu phok phoro tak nen an hlimpui lo ve po in an thin urpui le to nge yang le lalzing chuan vora hi amel tai deuh ati thei saingura chuan chulai muna omreng chu afu chi lo ti hra thuain hona rot thuai tlangwal te chuan makan ti deuh hle poi tlangwal te hi an nula rim na hmuna an riak ngal thin zolbuk hran an nei velem lova an nula rim na an riak mai zela chuti rualin nula te ne nero an riak dun ngai lo ti dan phung le nun phung zia ka da om lo ma sela felfai takin an lo nei ve thak thawani saingura ero nangkip luaya kianga thule awang to in thil engemo asoi puya a thil hriat du zo hun ani ti hria in han in zot le phongila kan sal nula chanchang chu kan han rim ve chuania naktu kho tum loila chuan han ri angal mai po kan du hle a enge nang sal nula kol hi ngai ve dan ti ina han zot le a nangkip luaya po chuan du dan ka nei hran lo minan duani chuan soi thei ka nei hau lo chuti rualin ke chuan ka du lem lo thung tun ma deuh kha chuan ka kol ve ngai thina ma sela kan sal nula ber kher kha farra alo ni a chung te mu mal soi tur po anei lo ama la afel phian le nga la lusei la ka tanga ka sal hon ani berang chu karlova ani po khan nuamati chowiawa nima sela alung leng kha arukin atrap thin hi alo ni ka riat chuan nuwa an kholama ka da kir le a nima sela achipui tenen kan thu ain mu tak lova khan kan in ti buai chun zoma kanun chan nan anuna hlan ta ni khatachina kha chuan engsal ma hi ke chuan kol katum to lo bur mai atia saingura po chuan nangkip luaya chu pasal tha dik takani ti hra thiam thuain an thuru kero hril tumna anei chuang lo saingura te po tuk thuan bar khama lalzi manga an tlole zeta chumi hnuwa ero engma buaina nei lovin mual hoi chu an chua santa ani kolbem khopan nalama thui moi tok tak an kala an hnu po a pherveng vung mai nima sela kirle in kongdanga an let le a mual hoi daya an biruta ani zanria po mumal lutuk lo chuan chothingan bar maya ruala chu atladu phian mai saingura chuan zanlai thleng thuai to se ati hle bok hun chu kalmuang ati to hle ti achet zia tang chuan a mu thei bok hun chu chel din thei ni hek lo le zanlai ani in saingura chuan ka che suak dona nangni ero lung do phena hian in lo biru mai don nia a local nge yamti kawa fi anga
anu karon dalang atia thom dim takin khochu ngalut ngal bok in hnuaya chuan a biru chho zela lalmual kil khon bol te in po chu abi uluk le mai re ro ni lo zamboi po dai lam panin aron chuak ta a nima sela anunga laljing chuan aron zui ve ta tat mai laljing chuan hnunglama tangin aron vin tuara zamboi ero hlau thon mel takin laljing chu amel le zau thin laljing po chuan zamboi churon phathua in asama chuna ke saka poi tong chuna hauzui bor bok sai ngura chuan chet chua hunani ti ria in asam zial chu aphel loka chuta dok chuak ezokin laljing hnunglama tang chuan achem phong chuan achubura laljing po ni khohrelo vatlu in sai ngura chuan zamboi chu ponnolin atlan puita dor ani thom dang hriat tura om mai lo sai ngura po aman mo hle zamboi po chuan engma soilo kot chuan thlenin rang chuan ate chuan an lo buai pui zui vele a sai ngura chuan chuan vora hnena chuana athei anga chakin zamboi hilo vakal pui ro rang chuan anen hian hnu kan ron dalang nu ron thupa kan ngai bok nen nangni ero athei anga chakin in lo vakal don nia atia chuan vora chuan zamboi chu ponolin atlan pui zui ta dor bok laljing kha sai ngura khan alo chuna tok lo nge ni don ni lutuai vut chungin aron tho chuak le a zamboi mela mu mai lo thin rim takin atlan ho ngal in chunga lu in thil omzia apa ashil anu trate ero mundanga anriaka apa chulal ina atlan lun ngal bok lal hne na thlenin lal po chuan chutia man mo takaron lut akhon bol chu lo chiau au thuain laljing pa chuan an sal nula in afanulua achut sak thu le atlan bo thu ashila lalji manga ero alung ni chi alo meche pakat wang chovin mo minron kai thoa tlang au pa kai tho jok la emo tlang walin ngam tlak te kai tho mai ula chingfel mai ta cheu lalin rol na chi po ni amni ti na lo vin khur mai laljing pa po chuak le ngalin afapa teria na thin lam panin a chuak ta ngala anni ho po kai tho lomin afa pathian tha te nen an vai chuan som velan ni a zamboi tlan chiat na lam nia an rin chu nu chui san lovin an kal mol deuh top nima sela reingial an zon hnu a po an mu thei mai si lo zamboi mi zia an hre chianga mei chenu na mai lo ni kher bok nen chuti mai hla a atlan chiat an ring lovani kirle hlomin hnu an han chui thale a ma sela mei chenu ero mu tura om lo mi pa hnu ero a om tho na chung te ero rin hlel chi ani em ti po an hre thiam chi alo heng lai a hi chuan khotual mi po an kal deuh renga nu chuya chak mo hle mai laljing inu tra lungsian kap chuan ti teu kan pasal tha vung muan lal be phot mai teng u anin ti dan tura hrema na heila khuwa var har toin karing lo atia mei che nu chui tur an ni boka akal hlatan laring chi lo bok nen khochung khoye molai an bi fiale zeta mueron nei lem lova khovar nu aero an pasal tha vung muan lalte in lampanin thil omzia an rila vung muan lalero anuya zadeu salnula tlan chuak pakhat wang maya an khon bol ta chung an buai tamai chu anuya zaru hle ni mi pain rol na chi poni donem ni alo ti khum renga ni ma sela ngen takte an ngen ta ka ero tuk chuan bar kham lama aron che chuak vele ta thowani vung muan lal chuan phur faran lovin nu om ang te chu a han bi fia kual vela laljing po thu engemo azot pa reng bok ni ma sela ma ero an son thei mai lo vung muan lal po aril ru abuai to hle a chui rai tu tula ati ra ho ati angot chu ani bik chi alo
midang in rolan om ve nge yem ti te angai tu ne newa mo pu tur maya hello chuta har chuak zokin laljing hliam chu a han bel chiang dewa lunga chutna ni a soi si kha chemfonga chutna ang riawin a hreta a angai tu na a han kom zau dewa chuta ero an khual wal te kha a hre chuak lo thei lo pasal tha do pu ka te in lampan le thuin a khual wal te chanchin a zota ani laina lo soi thadu maleka ma tu ka khuan chua san to thu bak eng ma soi du lo do pu ka hian a khual te hi aring hlel lo ani bik lo ama zana an ti ti hmanga tang po in aring hlel dai to tin pasal tha thluak fim ani boka saingura o phoile tong hmanga poi tlang wala ni lo ti a thiam dai to rang chuana ron tong ve zau zau po ti lui ang lek lek ti a thiam an sal nula chanchin sainguran a zo deuh chen taka ron chan chua tum an ni ti hi alo ring thiam to ni engma soi chuak du lem lo sal nei hi du lo bur to a midangin an nei po hi alom hran lo chuti rualin a chom seilen po ni lo te chunga thu nei lo tum ve chen kha adu lem lova ain rol lo mai zo ka ni vung muan lal chuan dai vel chu a ru thuak thuaka mei che nu ero a mu lo ma sela nu pakhat a mu ero arit le ni ngai turani ara na chu a thu bik le a anga ero a thalo tu thung an nula chu an ponge ya angai min mi ani an khual wal te kha kol bem lam mi ni ina ria a kol bem lam kong po thui moi to ka zo mi pali nu ni ngai tur po chiang takina mu thei ni ma sela nia ka mu ero kong dang ani thung kha niak a mu ero kha chu chui thui tur a om me ulova chuti rualin kong pa ngai zok po chu enge mo chen chu zo adu ta tho ani kholama kirleri in lal ne na thil om zia a rila lal zi ma nga po chuan ti wak ngai na helo kol bem tlang wal te ero an ni aring hlel hran lo niak rin hlel om zo khan kol bem a kok miu lo atin ni saingura khan nu athup zel khani a chuti rualin chuan vora nu pakhatero athup mai pal hlau mai zan thilani a ruata deuh reng bok nen nia kalang chiang du hle a thup po ana mai lo kher mai chuan vora le chong lian ate chuan in puak chok zak zakin thui moi tok an kal hnuwa ero zam boi po kalpa nga in an kal tir ve to a saingura le rang chuana ero nu thup pa kal an ni boka chuan vora te hnung fe a an ron kalani khovar ma ching sek hlomin khovar nuwa ero mol mang deuh takin tuk chuan an bar mola chuan vora te hian saingura te hi an ngak hran lo tuk chuan po a hranin an bar maya saingura khan lu seiram an lu ma lo zong chu lo ngak khomuang lo turin a cha lok khani pasal tha vung muan lalpo in tlangwal som vel a hruaya niak rin hlel om zok an ron zui ani tin kol bem lam po an ngai tha du chuang lo kol bem lama po tlangwal som bor vel an liama an ni ho hi phur vak lo chungin pasal tha do pu ka hian a ho thung ani do pu ka hi pasal tha uai thalam to ani chung hian nu chui ko nga kher hi chuan ani aya nu chui thiam an om bik lovang ti turani a lal hian a khor chuak lui ve te ubokani vung muan lalate ero nudang muto heklo luthak lo pui hiatin an buai ve map mai nima sela kong tluang pa ngai an zo thawarin awangin chumilam kong chu man mo takin an ron pan mol topa heti hrim hima an ron zui ani zongin an ron phathuai mai thei saingura le rang chuana ero nuthupakal an ni pialama zui tu an neyem ti bi fia an du awangin an toy khomuang dewani saingura khan an silai thu ruk an ron lak mai tur thu a hril khani a an silai da thatna lampo an thleng trep to
khua thim chu to bok nen an silai da thatero zanria bar kham lamalak an tum ta zoka tin nitlavan vua yakal an ni bok nen an rila tram ve to ni zanria po thalai ti taka tumbu an lak rem chan thuk tholin an me maya lemero a har deuti sang chuan a mela tang chuan a chiar thei zanrian bar khama ero tuisik dot kholin vaibel an zu khomuanga vungmuan lalte ero man mo taka kong tluang pa ngai ronzo an nia vungmuan lal chuan hnu mulem lo ma sela lusei tlangwal thil ti nge ya nga in chu kong la chun lusei ram chung a kok va mai boxi arin hlel na chu a tho chu a pui hi ani ber mai vungmuan lalte ero zanria konga kalpa abar nok an ni a u man nei miawa wangin chothing an fun treu hlom kha ni an chothing fun te po chu zanria a rana bol to lovin an tram hnema an ron chak pur hle mai zanlaya ni in rei vak lo chung an toy khomuang le a khofing cha ma a chuak le in an kal le tangat ngatani vungmuan lal chuan anaw te chu a hruai chau deuh to ti chiang takin a hre thei nima sela lu seiram wal thleng tal thlen adu miu maya aman mo hle ani saingura te ero an be sei anga mel malam zui mai tu an nei miu lo wang khan an man mo to lem lo kher mai an muang sualang ti po ngai tu atham takani saingura chuan kan thian te hi enge an chan chin niang o lu seiram chung an thleng to tura ngai la ke ni po kan man mo deuh to don nia kan hu thupa wang khan hun enge mo chen chu min ron chui lo tura ngai la chuti rualin helam kong zo aron kal an om thei tho mai kan nula ber hilu sei nula ani tian hre chianga ke ni po rin hlel kan kai thei tho mai khowar ma dewin kan suak le mai don nia atia tuna an omna tak hi chu fan ai lal zathangaram wal huam chung ani a pasal tha boy siana te po ache koi te nen ram chuakin sajuk hliam an me kani fan ai lal zathanga khuwa hi bolte ani a farzol runna a khan an tlangwal enge moza an tel ve a vanduaya tangin tuma damin an chuak lovani an pasal tha an tir chuak ve lem lova tlangwal somni vel an tir chuak ve a poi khozinga chuan kholien ber an hial ome chuti rualin an khua ero ral le salaka ahim thahle a tel du lem lo ma sela ngen takte a an ngen miawa wang khan an tel vele no ani lal zathanga hian atlangwal nun chan ta te kha atuar hle a lusei ho huat na in akhata ti thei ome tuna po fun pui an ermup mupa silai pon nei nual fan ai la man ron lang vele don ta fan ai upa ten an thla tu ming an hriat hlat ber chu thatin kuala ania thatin kuala chuan fapa panga aneya niar thulate niar chengate chengsangate boy tlunga khenza nokate anni khenza nokachuan fa pali aneya londo thangate zahamate ngun nuite zachumate anni zachuma chuan tluang zachona le fan aya ahringa fan aya chuan fapa panga aneya sang tlingate zare pate torelate tha ayate pakhu pate anni fachuama nei boka chu khintina ani a anupuin fachuama nei ve boka a ming chu chunchira ni ti chuan fan ai fa te pasari le a u nau palite niar thul niar cheng sang le boy tlung te nen an vain fan ai nam som pakhat ti an ni poi trong ti te hi tuna hal khatlang dunga om te le long tlai lama lai ho poi trong man hi ani falam lam tlang dung trong ero chu
lai zo za hau trong ani thung ti kan hria ta poimo in ka hretel bok sai ngur le sang chuan a po khowar ma a tho chuak le in zan lama an peilok to an silai pali zet ta chu ram hruya phuar kho min sang chuan a chuan a hnung puaka silai mu le zen thun sa vekani sai ngur ero fim khur takin an hnu a thup le zela tin hnu thup hi har sanna lian tak le hun khoral tu ani ve tho mai ruwa tui tlak lai ani a hun dang khoro hun lai ang ani lova nu alang chiang in thup po a har sa hle thin hei wang tak po hian ni ma na le vung muan lal te po khan an ron nai to hle fere san hun ani ta ome sai ngura chuan an hnung dewa thom om chu a hrele zau thin beng sika ngai thlak hnuwa ero an ron zui nge ti hra thiamin kong chhak lama sang chuan anen an tol chowa re ani lo poi pasal tha vung muan lala le tlangwal sombor zet te man mo farhana ron kal hlok te chu chiang takin an mu thei ta nimbuk phena chuan birungalin an kal liam thleng chuan an thlir zuya chuta ero mual chhak lama chuan kalin an thlang lama vung muan lal te thom po chu an la hrengreng an thom hre pha ka kalan ni boka sai ngura chuan che tho dan turangai tua zui na sa hle hetia an kal chakani ngat chuan an thian te an phathuai don ti po a hre thiam enge motal ati ngai na hre si ti tur berero a hre mai lo silai po pathum lai nan ron hol chuaka an nila pahni chawan ni si fan ailal zathanga pasal tha boy siana te po an sajuk hnu chui zelin an nila mero chuan vora tenen hian anin tok thut lovang ti soi thaya ni talo kong laka an chol khomuang zau to a zam boi a chaw deuh to ni lalzing ite ina khan sokopuarin na bar ngai me lova na athok rim kher boknen a chaw chelo chaw sa to shima chuan vorala chuan apuak pa in among bor a me sak lui zau zawa chonglian apuak chaw chu adu ta bok khani chonglian ala nula puitling podeu rengania an man mo vut thei bik lovani sai ngura chuan kalpa in ban rek tiat vel mau kan la ka ngai don ani poi ram chung om kan la ni a ramwak eng ilo tongpal thei kan ni ve tho bok nen mau hi sui zum pa zau zavila hun kan nei vele an hnung lama tangin kan kho don nia ti chuan kan in tir zetanga keini ero khoya emo lo biru in anin rin lo lai zelin kan be angai hun khoral thei kan ni lo midang an ron lan bel ma nge in kan ram chung kan thleng man tur ani ang atia an kianga mau ban rek tia vel tur chu kalpa in an sat zela a mor po hriam thatakin an sui le vek bok poi tlangwal te hnung lama tang chuan an ve hi ani ber zok to hun rem chang ero an humai bi khaulo vung muan lal hian akal chak pui hle a sai ngura te po an chhak lama tanga ve thazelin thom dim a har sa to hle vung muan lal chuan an chhak lama thom a hrele zau thin a thil hriatero a chiang mai bik lo ram hnuaya hi chuan thom neu atama thil ho lam mai hun khoral kha adu chi alo ni ma sela arei tuala an mani chu hual be mai thei an ni ti hra thiamin ading thut tlangwal pakhat chuan ron sunok nge chuta sai ngura chuan hun tha ani ti hra thiamin amau zum ken chu mau tluk ni vela tanga kho dok zokin tlangwal zinga pakhat nung beraron kal thin nuna tak chuan avathil tlang hroya chuta rangmang khengin amau zum te po chu a kho chuak zui mol bok pahni a kho fu chiang hle a sang chuan a po chuan amau zum ken chu a thlo chuak vele ani po hian pahni lai mai chu aron kho fu ve a
midang te ero in liam an tuara ni deuh mai poi tlangwal lamin nunglama tanga be an to thut na chu reivak lo chung an tal buai zui ngai mai ma sela arei lo vungmuan la chuan anaw te chu tlan koi zok tura hrilin an pia kong ko ya chuan an liam ve ngal bok ni ma sela saimura khan chiang takin pahnih chu a khawhlum mana rang chuan a point pahnih chu a khawhlum ve man tho chuti rualin mau emo fei khaw chu hi ana mai lova ti thang deuh tan lo phei chuan ti mai chi po ani lem lo tin an khaw chuak rang em khera an khaw chuan hnulam ero uluk tak le na taka khaw chua thei ani to si lo nen pakhat nak rula vunpui chat hlok khopin an khawa tlangwal pakhat ero a chawn puara an khaw fu hi alo ni liam tur pahnih le ka po chon man lova thita pahnih an oma paruk vel zet an la bibo man tho mai saingura chuan mual chu chhaklam dewa tang chuan a hela a hnunga rang chuan a po chuan aron zui ve zel bok vungmuan lalte ero an che son mai ngam lo mel malam chu engzat nge an ni ti a chut neu mauzum kha som don lai mai aron thlok chuang ni in a hria a hualbe an lo ni hial zokem ti te po angai tu kai zel chulai hmuna chuan rei han om khomuan na chi ani lo ti a hrethiam thuai ni miang thanglam pan chuan anaw te chu a chuk thlak puya saingura te hian an ron hmu man lo thom hrema sela nu chui kual na huna om si lo silai keng an nia an nilamin an lo met puak ngam don lo poi tlangwal te ero chuan an met puak hre don ei si lo chulai tak chu buai thlak chu ni ta ani saingura chuan thanglam thom chu abi dak daka an thlang dewa tanga vungmuan lal ron hoi chho vo lai azuk mu chiang hle thing phen dewa tanga ron hoi chho ani awang ero chuan mauzum azuk kho arem treu lo chuti rualin an omna chu mauzum mai a kho na tur chuan a hla dewani vungmuan lal ta nero saingura omna chu mu the ni lo saingura hian hnimbuk phena tangin azuk thlir thla ani nima sela rang chuan a chu poi tlangwal zinga pakhat chuan aron mufu tatlat mai chuta le silaya puak khok tarum ruma rang chuan a po eu zokin a hlom zui nok bok saingura chu le hoi zokin rang chuan a tlulai a hmuman chuta an pia deuh thingkung lian thatak phena chuan a hnuk pheya silai ron puak zui zat bok fu ero anei tabik lo vungmuan lal chuan pahnih chawan ni mel nai chawang ule atia phim khurna hlam chia chuang si lovin an ron tol hnai ngal saingura chuan a thlek le zau rang chuan a churon meng siarin adar hnuai dewa silai muron lut saver vor tak chu aron hup ngal thiana min kalsan ro kati khomuang mai che ni atia saingura thung chuan maya an thil ti man hian mudon khop ti in an silai tel khom po chu aphel ngala silai mu le zen thun sa vek ani boka rang chuan a kianga chuan a thu ve mai bok poi tlangwal te chuan an omna hmun chu ron hual an tum ti hriat takin an thom po a hnai sawt hle tlangwal pakhat ron kun pheidan dan chu saingura chuan a kap lir ta top mai chuta apia dewa tlangwal pakhat thing phena biru rondak le zau po chu kap le ngalin chu tlangwal po chu a hlom phei noka tuna chun pali chian dam ta vungmuan lal chu a thin rim to hle pakhat ba ka ni to lo doi zep ho nai thuai ro u aron tia chuero ati suala ni ta tlangwal pahnih phen tur po nei lo varon tlan phei te chu saingura chuan lo kap le in pakhat zok po chu a kap zui le chuta ero pahnih chian dam ta an bei sei angalo ni hau lo silai voi li zet in kar hlat lo taka aron kap tlat maya silai pakhat chau kol tura an lo bei sei kha anisia
silai so na hun om lo tura an lo ngai kha an ti suala ni ta ani vung muan lal po afim khur to hle silai engzan nge an mel ma pa chuan akol ti an hre si lo sai ngura po chuan na silai chu so zui le molin adangero so na hun om lo ti a hre thiam thing phe na tang chuan a bi da ka chu ta le a in phen na thing kung chu aron khem hlok mai sai ngura lu bur silai mu in a fu lo na hi zung ni vel chau a in kar hlatani ome sai ngura chuan sang chuan na chu amel zui wang adar hliam atang chuan thisen aron chuak thadu hle mai bok chuta rang taka adiar la thla in sang chuan adir nen chuan a tron bel boma sang chuan adar hliam chu man mo deuh takin a tron sak mol bok ni ma sela vung muan lal te chu fim khur takin an ron nai phei zel si sai ngura chuan thoma hriat chu uluk takin angai thale masate te chuta apia dewa thing kung lo ding chu mel le zavin chulama chun rang fa hranin alum phei fuwa bok silai aron puang ngal fu ero nei lo thung sai ngura ero ron lor chuak zokin tlangwal pakhat phen tur nei lo alam hoi aron hoi phei mek chu aka phlom noka tuna chuan vung muan lal chia adam ta vung muan lal chuan ring takin midoi zepa ron chuak ta che mi pa te chuan dam rei kan tum hlei nem aron tia sai ngura thung chuan isilai kha the thala kalo chuak don nia atia vung muan lal po chuan asilai muruak to chu the thla thuain sai ngura po aron ding chuak ve ta chuta ero mel anin mu chiang ta hle vung muan lal chuan nangma mo kan kol bem khul wala zuk ni reng cha chuan nung chung nge in kan kholama ka nu kho don che ni kan lal hne na po in soifi angai nge yang le atia sai ngura thung chuan atamai mai thin hian pasal tha dik tak chuan a thil ti tura chi aril ru a seng thin ilom man tur suang tu ma sa fo su chuti lo zong inaute ang mai khan kasal ni turin pial rala min lo mu ngai hlau dange atile te ve a vung muan la lero anaute zong a chan to si athin rim lutuk chuan tlangwal I thi don khop nang that tur che hian hun kamamo tam lo te ang chu ti le ron zuan chu aruala chuk zong in a chema vai thlafua a sai ngura ero lo eu zokin anung puak atal tumpo churang le nal fa hranin ala zau ave chemero alo humreng to zoka tin an in beina mun hi arual rem hran lova oi tlan deuh ani awangin vung muan lal po azuan na lama ache sual thel nge sai ngura chuan a bo zui du lo in siam rem thoite thlan rok pa ma hian enge idin mun kan hriang chu ti in vung muan lal chu amel ding ngur mai bok vung muan lal po chuan thlan rok pa ming a han thazet chu ameng phok ta hle mai poi khot luanin thlan rok pa ming hi alo thang to ni vung muan lal chuan lu sei moi lo ni renga I poi khoi hi I hre chiang lovani atile sai ngura thung chuan in poi soi hi in hre chiang tok lo zo ka ni rak lo khan min ron ma chon ta che ati vele vung muan lal po chu ron dok chuak le thutin a chempo uluk zokin aron vai chuak ta sai ngura ero avei chema lo la leu zukin atal tum chuan vung muan lal lu chu a khon sak pa zau bok vung muan lal chuan ital tum khan mi khong jesu kalui vapong zo don atia athin rim mel le ngal vung muan lal hi a ami alo sai ngura a chai pa ni sai ngura thung chuan lo nai le te kalo khong le nge atia anui suk bok chutia a in thla da zau lai chu vung muan lal chuan in thla da om fe hian lem changin a chem hum na ban po ada thazuara chuta muang changa che tuin sai ngura chu abo ta thut sai ngura meu po chu pasal thama chuan a che sual lek mai renga
vùng muan lal chuan sai ngura chu bo phei thutin an pahnih chuan chulai hmun oi ang reng taka chuan an lum du na chem man na chi ani to lo an pahnih chuan an hriam an thlau zui ve bok an thlang kong zol zau lai a chuan an tla thari dota chuta rang fa hrana tho chuak le ve in sai ngura ero amit menga dang tatai mai vùng muan lal chu pan hnai cherin a khabe po chen thamang lo tur chu nek tum ang takin aban avai fuwa vùng muan lal po chuan lo dan tumin aban chu alo vai chuak ve le bok chu ta le sai ngura chuan vùng muan lal chu nek talovin aban vai po chu ala let le a chu ta a khup zok chuan vùng muan lal dul zona chuan ado sak ngeng mai vùng muan lal po akun tangoi ngoya sai ngura chuan sang chuan chu hre chuak zokin hun khoral tur anei lo ti a hre thiam ngal chuta vùng muan lal chu pan hnai le in a hroka chuan a reka leisilo van silo chuan boruaka a khai kang hi ani ber to vùng muan lal chu zoi muangin azal riaya chuta azoi ta nok bok sai ngura chuan a thla ve mai bok vùng muan lal po chu lei chara chuan a hlom noka sai ngura ero anui suk vùng muan lal chu a hnung chona chuta le vùng muan lal chu ron tho chuak thutin a kianga lutia vel lung chu charin sai ngura lu bur chu ron vuak ke atum hi alo ni sai ngura ero chu pasal thalem chang thiam tak mai chu a chet tho dan tur alo ring thiam lok ni miang rang em ale hoin vùng muan lal ban ron vai chua chu aman saka an pia banga chuan anorbet zui bok sai ngura chuan arem lai a chum zot thi ani ber mai a thain a hne kher bok nen vùng muan lal lu po chu adup ta ul mai a thi chiang hle ti po hriat sai ngura chuan ala du tok mai lo alu bur chu atum ngeka atum ke evek hiani ber mai man mo takin sang chuana omna lam chu apan ngal sang chuana ero thi sena hlo tam dewa wangin ni kho hrelovin alo le thlom renga sai ngura chuan chung an silai le hriam te chu mun khata phuar zui molin a hnung puaka sang chuana po chu adar ba nol bok sang chuana hi sai ngura nen an in tia tok hle alo palian vekher bok nen arit phian mai nima sela athian pa chu kho chung lu pui thuai angai ani ti hria in a man mo ang reng hle chuta le an hnunglam dewa tang chuan thom a hreta biruk na chiani to lo an silai puak thom tu emo in an lo hria ti po a hrethiam chuta man mo takin sang chuana chu atlan chiat pui ta dora an hnunglam ron kalmek te ro silai apua deuh zawa khan tu te emo an in ral sai ti hrethiamin an ron fim khur ang reng hle a sai nguratan van nei na ni thung heti mek lai hian chuan vora te ero trieu lui an kan to a lunglian tak phena an thian te an lo ngak me kani nima sela an ni po hian silai puak le zau thim kha an ron hreve a an thian te chu mel malamin an ron nang ching ti an hre thiam mai chonglian a chuan thinor nang heta kan nula hi lo om puila kein kan thian te kawa pui do na nge kein kalo chai buai ve zet lo chuan thil thalo zok a thleng pal thei tlat atia aliam zui ngal chuan vora chuan au zui long in chonglian a ero au din mi ani to lo chuan vora thin rim chuan a kianga lungpui chu a han hnek ngot peka akut aya chang hnek ani miau maya anati mel mol mai chu zam boi chuan mu no malo ti chuan vora chuan nangma wang vek an tingota a thian te kianga kalve adu ani sai ngura po man mo takin aliam ta puata an omna mun chuan azir lo em kherla taka du thala liam puat thero ani lo
a hnung lama ron tu te pawh chuan an ron hnai tawh hle chong lian a pawh silai puanari a hriat na lam zo in a ron kal chak par hle sainguran sang chuana darba chunga atlan hlok lai tak chu an hnunga mi te pawh chuan an ron mu thei ta chuta le silai a ron puak khawk tarum ruma fuero anei lo saingura kha atlan koi deuh zora ka fu a har phian ani mai thei tin an ron kana kha ala hla deuh bawk ani chuta ero an hnung lama mi te chu an ron duk ta pur mai le heti reng chuan karlova an ron nang ching thuai don ti saingura chuan a hre chiang hle a hnung lama tang chuan ding turin an ron au zui loma masela din mai na chi ani to lo ti saingura chuan a haimol lo thei top tak meu chua tlana ni boka triau lui po chu a hnai to hle a mu thei to nge kongpa ngai zo man ani to lova tin zo ngam na chi ani to lo bok nen a kong zo mek chu rual rem lo hle masela a zo ngat anga yani silayero aron puak mai to bik lo fan ai pasal tha boy sian ale ache koi te po an man mo kher mai an ramwal huam chunga silai puak le thin an hriat khan man mo takin an ron pan nga la amun an ron thlen do na ero thom an dim ta deuh fim khur takin an ron hnai phei hriau kha ania silai puak ri an hre to lo thung chutia an ron hnai zel ta ka ero an sipui ni ngei tur lo let reng pahnih ngot an ron hmuwa chuta ero lu sei ho an ni ngei ringin an ron ta kha ni nima sela rei moi tok an in ngat hnuwa ero an ma ami an mu thei ta saingura hian sang chuana adarba kan ti to kha adarba kan han ti takna sir zong devin adar veilama apua anima zok ome silai palingot mai anung puak telawang khan sai sir zong devin sang chuana hi apua ani ber mai asam zial anron mu thei lova tin an mi ume khian lusei ram chung lam apan ti an hre theya lusei anga in anron hi alo ni chunzom le zel tur